Ngaithlatute leh thlirtute zawng zawng in zavaiin chibai leh vek ule. Awle tun tum kan video ah chuan zaithiam lar em em Jennifer Lopez-i nuna thil thleng mak leh dangdai tak te kha kan ngaithla in kan thlir ho ve leh thung dawn a. Video te a bul atanga a tawp thlengin min lo thlir sakin min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Thlaliam ta mai atang khan Jennifer Lopez-i chu a chanchin in sawi a hlawh em em a. Mahse a chanchin chu a tha lampang emaw a lo inbeisei ang em em a tha erawh chuan a ni hauh lo thung. Ropui taka rawn let a a hma anga lar leh chu a tum nasa hle mai a. Mahse a rin ang reng chu a ni ta bik lo. Mipuite chuan nasa taka lo sawiselin an lo nuihzat hlawm hle mai a. Heta tang hian Jennifer Lopez-i chu A thil tumah a hlawhchham chiang hle niin a lang. Tin, Jennifer Lopez-i album thar, a tour leh a music video sem zawng zawng te, a documentary ama pawisa chenga a buatsaih ho zawng zawng te pawh chu press mite chuan engmah lo maia an chhuahsak mai piah lamah mipuite lah chuan an thlahthlamin eng atan mah chuan an ngai ta reng reng lo va. Chutih lai mekin Jennifer Lopez, Diva of the Bronx tia mitena an lo sawi thin chuan A hma anga lar a, The Top Latin Pop Star tia hming than leh chu a duh em em a. Mahse, a duh dan ang chuan thil chu a kal bik hauh lo. Mipuite chuan a chanchin chu an sawi duh chho ta hle mai a. Chutah chuan Jennifer Lopez-i chu mi talented a ni lo tih tiin leh midang style copy nasa ang tiin an chhuah bakah mahni inngaihlu lutuk ang tiin an sawi luai luai a. Chu mai bakah, a nun hluia buaina a tawh chu amah vekin a chawk chhuak leh ni te pawhin mite chuan an sawi bawk a. Chutiang chuan sawiselna chu a tawk nasa mal mal hle a ni ber. Tichuan, heng hian zawhna pawimawh tak mai chu rawn siam chhuak ta nghalin, engtin nge Jennifer Lopez-i mite duh rawn leh ngaihsan rawn khawvel huapa mite ngaihven chu kumin kum 2025 hian mi sawisel a hlawh nasa tak em em a, Mitena an duh tawh tak loh em em na chhan chu zawhna awm thei niin hemi phenah thudik awm chu kan ngaih ang ngawt chu a lo ni lova, thil eng emaw tak inthup chu a awm tih a chiang reng mai. Mahse Jennifer Lopez-in a album thar Itch Me Now tih a release khan album 2002 a a tihchhuah tak leh a larpui em em ni bawk zulzuia a release niin Chutih laia a kawppui Ben Affleck-a nena an inkar avang pawh khan he album a tihchhuah hian phurna nasa tak a nei phah nghe nghe a. Chutiang chuan Jennifer Lopez hian music lama rawn let leh tumin ruahmuna tam tak siamin album hlui a lo larpui tawh te pawh chu mipuite hriatchhuah tir leh ngei tum chuan music lama mi pawimawh tak a nih zia chu infiah a rawn tum a. Amaherawh chu Chu a thil tih tum chu thil tha tak ni mah se, a lan ang ngawt a, thil awlsam ni bik lovin a tum ang chuan thil chu a thleng hleih thei ta bik lo va. Tin, Jennifer Lopez-i hla thar chuan music zat ah 38 na chu rawn hauh pha tawkin, kum 2000 chho bawr ve lai kha chuan a hla te hi a larpui mai piah lamah number one ah a lang thin nghe nghe a. Heta 38 na ah a lang tawk pawh tih tawh nak lai hian A ai thil pui zawk chu a la tawng chho dawn chauh a lo ni. A chanchin an sawi zel dan chuan khatia US leh Canada ah a tour neih tur pawh a ṭan hma hauh khan a che nawi nghal hle niin an sawi a. Tin, a tour neihna tura ticket lah chu a man a toin amah Jennifer Lopez-i second rei lo te hmu tur pawh hian dollar 10,000 lai mai chu chawi a ngai bawk a. Heta a rei lo ang aia a man a to em avang hian Mipuite chu an lungawi lo takzet a ni ber. Tichuan chu thil avang chuan mipuite chuan ticket chu lei that duh lo phaiin ticket pawh chu hralh a kal lo sawt hle mai a. Tin ticket tam zawk phei chu hralh thei lova a awm avangin an tour pawh chu cancel a lo ni zui ta a ni. Nimahsela chu an buaina chu sukiang tur hian Jennifer Lopez-i chuan ruahmanna dang a siam a ngai leh ta a. Chutah chuan a hla thar te chu promote tuma buai tawh lo turin A tour neih tur chu Greatest Hits Tour, tour ropui ber ni tura a thlak zui bakah chu a ruahmanna chuan a hla hlui tun hmaah a lo larpui tawh te chu perform a. Chumi avang chuan a fans te pawh chu an lo punkhawm phah ngei a ring a, mahse thil buaithlak ta chu a movie leh a documentary siam kha ni awm e. Jennifer Lopez-i hian album chauh hi a tlangzarh lo va, chumi rual chuan movie leh Documentary love story a zul zui ve ve chu tlangzarh tel bawkin chutah endiktute lah chuan a movie leh a documentary tlangzarh chu an enfiah hnu chuan sawiselna tur hlir chu an hmu a. Chu mai bakah a ennawm siam te lah chu Jennifer Lopez-i chuan hmangaihna lampang tarlanna angin siam mah se, mite chuan amah a intihlarna bakah mahni infak lutukna lam angah an ngaihsak thung a. Tin, a kawppui Ben Affleck nena an inkar behchhana a movie siam phei chu a tihchhuah kum atana movie chhe ber chu lo ni ta hialin, Mipuite lam lah chuan chu movie chu entawn tlak loh leh a tha lam a awm loh thu te, a boring thu te bakah a lem tih tein an sawi sak hial bawk a ni. Tichuan Jennifer Lopez-i chu music industry lamah ropui taka rawn let leh a, a hma aia tha zawk nih tum kha a ni a, mahse a tum angin thil chu a kal bik hauh lo. Hetah hian mite duhzawng leh an duh dan chu Jennifer Lopez-i hian a hrethiam lo niin a lang. Chutih lai mekin media lam lah chuan Jennifer Lopez-i hlawhchhamna chu lo sawi zui zelin, chu chuan tun hma lama sawiselna a tawh thin te pawh kha a rawn kir tir leh phah mai bakah sawiselna chu a tawk zui ta mawlh mawlh mai a. Chu mai la ni lo, mipuite chuan a lo hlawhtlin thinna te chu dawt hlir angah chuan ngaihpheiin a album thar a tihchhuah a hlawhtlinpui loh chu thuhran Mipuite chuan a tir atang khan Jennifer Lopez-i chu talent tha tak a nih chu lo ring lovin music industry lam chuan hmanrua atana an hman mai mai a nih te chu an ring ta rum rum a. Chutiang chuan hun rei tak atang khan he thilah hian mi titi chu a hlawh nasa hle thin a ni. Chutah chuan a then chuan thiamna tak tak nei lo a nih thu leh intilar chawp ang tein an sawi bawk a. Chu mai bakah Jennifer Lopez-a chu mite chuan sumdawng miten an product pho chhuah nan an hman tangkai avanga a lo lar ta a nih te chu an ring rum rum a. A chhan chu thiamna tak tak a nei lo an tih vang a ni ber a. Tin lemchan atanga zai lama khatia a kal daih pawh kha a thlen thut chu ring lovin amah leh amah a ruahmanna a insiam bakah a innawr luih avangah chuan an ngai deuh vek a. Chu thil chu an sawi zil dan chuan Jennifer Lopez-i khan kum sangkhat zakua sumkua pasarih kuma zaithiam Selena-i anga a channa movie-ah khan a lar phah em em a, chuta tang chuan lemchang thiam ni tanin chumi film-a a role play avang khan mi hriat chu a hlawh bakah a lar phah nasa em em a. Tichuan chung avang chuan Jennifer Lopez-i chuan music career lampang buaipui tel chu rilrukin Kha a film chan a, a role play a zaithiam Selenei avang khan ngaihtuahna thar a nei ta bawk nen, chu chuan a chawk phur em em a. Chuta tang chuan zaithiam ni tur hian thutlukna pawh chu a siam phah ta nghe nghe a ni awm e. Amaherawh chu engmah zai lamah tawn hriat nei lo mah se, a bialpa Sean Diddy Combs chuan lo tanpuiin he a bialpa Diddy avang hian Music industry lama mi lian tak tak te leh mi pawimawh tak tak te nen chuan inhmuhna hun te leh thawhhona te an neih phah ta nghal a. Heta a bialpa Sean Diddy kawm hian Jennifer Lopez-i chu hip hop khawvelah chuan hruai lut zuiin chutah chuan mi pakhat Benny Medina nen chuan inhmelhriattirna te a neih bakah a hnu thleng pawhin Benny-a chu Jennifer-i manager a ni ta hial a. Tin, a hnu zelah pawh mi pawimawh tak mai pakhat chu a rawn lang leh tan dawn ta a, chu chu Tommy Mottola niin. Ani hi Sony Music neitupa ber Mariah Carey pasal hlui kha a ni a, tichuan hetih hun lai hian Mariah Carey nena an inthen lai a nih avangin Tommy-a chuan phuba lak nan hmeichhe zaithiam dang a nupui Mariah Carey aia zaithiam tur chu a lo zawng mek a, a chhan chu a nupui hlui chu el a duh vang a ni mahna. Tichuan a nupui aia thiam zawk tur a ngaiin Jennifer Lopez-i chu a lo thleng ta chat a. Chumi hnu chuan company lamin an support tha bawk nen Jennifer Lopez-i chuan album hmasa ber chu kum sangkhat zakua sawmkua pakua kumah khan a rawn ti chhuak ta a. Heta a hlawhtlinna hi a vanneihna vang chauh a ni lo va, company te chuan mak ta duai chuang fe lo sengin Jennifer Lopez-i a lar theih nan hian advertisement ah te an chhuah tir bakah Industry lar tak tak te nen chuan an inbirem a, chutah chuan pawisa te inpein Jennifer Lopez-i promote nan hian sum tam tak an seng tih la a sawl awm lo ve. Nimahsela zaithiam dang, talent nei tha tak tak te leh style nei dangdai tak tak te ang lo tak hian Jennifer-i chu zaithiam angin an ngai thei lo va, heta a larna te pawh hi a tak tak a nih chu ring lovin marketing atan chauha lar angin an ngai thung a ni. Hei bakah hian mi thenkhat phei chuan Jennifer-i chu hmeichhe hmeltha tak a nih avanga a record hralh thei ang chauhin an ngai a, zaithiam bik angin an ngai thei miau lo tihna a nih chu. Chumi hnu atang chuan chutah an ngaihdan Jennifer Lopez-i hi fake a ni nge ni lo tih te, tih lar chawp a ni nge ni lo tih thulengte chuan um zui ta ringin mipuite titi tuina ber a ni zui ta a. Tichuan, vanduaithlak tak maiin Jennifer-i chungchanga inhnial buaina avang hian mipuite rilru chu suk thlek sak leh a ni a, chutah chuan a larna te chu amah atanga chhuak a nih ring lo chu tam ta tulh tulhin a lar theih nan hian midang hman tangkai a ngah hle a nih tih an ring hial bawk a ni. Chutiang chuan Jennifer Lopez-i chanchin tha lo lai chu engmah dang reng chuan rawn tluk thei lovin kum 20 liam ta a hmingchhe taka an puh lai bak lo chuan a rawn hliah khaw thei meuh lo va. Tichuan chu inpuahna leh sawiselna chu rawn let lehin a career inṭan aṭang hian a hmangaihna zin kawngah chuan a nunah harsatna tam tak a rawn thlen ta a. Heta mite sawi duh em em thil pakhat chu kum 1990 kuma Sawn Diddy Combs nena an inngaihzawnna inkar kha ni awm e. December thla kum 1999 khan Manhattan night club-a inkahna thleng avang khan Jennifer-i leh Diddy chu man an ni a, khatah khan mi pathumte chuan hliam tuarin mite chuan chung kaptu chu Diddy a nih an ring hlawm hle a. Mahse chutah chuan a la tawp ho lo thung. Court document thenkhatah chuan Jennifer Lopez-i chu club chhunga silai keng lut tawh a nih mai bakah inkahna thlen hma lawk khan Diddy-a chu a pe niin thuchhuah an siam a. Mahse vanneihthlak takin jail atang chuan chhuah leh nghal niin ni khat pawh chu a awm tling ta lo va. Ani bakah a bialpa Diddy pawh khan pawisawi lo angin thiam a chang zui ta bawk a ni. Tichuan, hun engemaw chhung chu mite chuan chung thil thleng chu an theihnghilh ve ta char char a. Nimahsela, kum 2024 a rawn inher chhuah chuan chung inkahna thlen laia a lo tuartu Natania Rubin chuan kum 25 dawn lai liam tawh mah se, rorelna dik hmuh ngei inbeiseiin a rawn thar thawh leh bakah court-ah a thlen zui nghe nghe a ni. Tichuan, chung zawng aia buaithlak chu An puhchhiatna chauh ni lovin an puhchhiatna avanga a chanchin chhe lai mitena an hriat chu a ni a. Chung chuan Jennifer Lopez-i chu a larna tur a nih chuan eng pawh a tha emaw a chhia emaw tih hreh a nih chu an ring lo va. Tin, kha thil a thlen hnu khan a career chuan hlawhtlinna chu rawn thlenpuiin a hlawhtlin chhan chu a bialpa Didi-a puihna avang te, A manager Benny Medina avang te leh Sony Music boss Tommy Mottola avang te kha a ni ta ber a ni. Mahse chutih lai mek chuan media lam te chuan Jennifer Lopez-a chanchin chhe lai chu tarlan nuam an ti em em a, a lan ang em em a hmeichhe simple leh rilru tha deuh chu a lo ni bik bawk lo nen. Chuta karah mite chuan a career lama hming thatna a neih nan A bialpa nena an inngaihzawnna chu remchang a lahin an hmang tangkai a. A hnuah phei chuan dinhmun tha loah an dah phah ta nghe nghe a nih kha. Tichuan chung thil zawng zawng te chuan a hming thatna zawng zawng chu ti reh ta vekin mite chuan an ngai dik lo bawk a, chutianga mite hmuh dan pawh chu a reh mai mai dawn lo niin a lang. Tin, a fans thenkhat te pawh chuan Jennifer Lopez-i chungchang chu han theihnghilh ve thin bawk mah se, an rilruah thar leh thinin an hre chhuak leh thin bawk a ni. Tichuan, mipuite chu dawt sawi hmang a ni nge ni lo tihah pawh an rilru a buai tawh nak laiin chu aia zawhna lian tham zawk chu a rawn awm leh tlat mai. Chutah chuan Jennifer Lopez-a hi zai thiam tia sawi ni turin a thiam tak tak em tih hi ni a, zai lama bul a tan tirh atanga mipuite rilru tibuai thintu chu Jennifer Lopez-i hi a zai thei tak tak em tih chu niin he zawhna hi chu a hma atang daih tawh khan a lo awm tawh a. Tin, a hma lama kan sawi tak ang khan kum 1997 kuma zai thiam Selena Quintanilla role a play atang daih tawh khan a ni a. Khata a lem chan lai khan Jennifer Lopez-i pawh kha a lar tawh vet vetin mi duh rawn pawh a ni a. Mahse, zai a ngaihna lai chu a lo thlengin zai ang chuan lang mahse mipuite chuan Jennifer Lopez-i aw a ni lo a ni tih chu an hai lo nasa in Selena-i aw a ni tih chu an hre chiang hlawm em em a. Khatah khan Selena-i zaina chu stage hnung lam atanga play niin chu chu Jennifer Lopez-i khan a lo phun rem ta a lo ni. Tichuan he thil thleng hian mipuite ngaihdan thar tam tak chu rawn pawt tirin Jennifer Lopez-i chu zaithiam tak tak a nih chu an rin loh phah ta a. Chutah thil thleng chu a bulpui ber ni chhoin A hnu zelah phei chuan mite ngaihdan ang chuan thil chu a thleng chho ta zel a. Chu thil chu Jennifer Lopez-i life-a a zaina te chuan a aw ngheh loh zia leh a zai laih zia te chu mipuite chuan an lo hei lo nasa mai a. Tin, video-ah te pawh chuan a key ni lova a zaina te chu a chiangin autotune a hmang nasa hle tih te chu hriat chhuah niin chung sawiselnaah chuan Jennifer Lopez-i chu studio music an edit naah a innghat nasa hle tih te chu an rawn sawi tel ta bawk a ni. Nimahsela, Mite sawiselna chu tawk nasa hle mah se, Jennifer Lopez-i chu American Idol-ah judge-ah te rawn tangin, chutia judge-a a han tan takah chuan zaithiam tak tak te chu an zaina ah te a lo ngai a. Mahse, amah Jennifer Lopez-i lah zaithiam zawk zawk a lo ni lo bawk nen, chu ringawt te chuan mi sawi zui chu a hlawhtir nasat phah ta em em a. Mahse, Jennifer Lopez-i career chu a zaina lam ringawt ni lovin a zaithiam lohna te chu thubo nan a lan dan leh a style velah chuan ṭan a la leh ta a. Hetah hian lam dangdai tak mai te hmangin stage-ah chuan hnehsawh takin a che tla vel a, tin sumdawhna lamah pawh ni se a chem kalna ni awm tak hian a thiam em em mai bawk a. Tichuan, heng a zaina piah lama a thiam thil leh a zeina avang hian khang kum chhung zawng khan lar theih phahin chumi avang chuan mi tam zawk pawhin an la chung en reng phah a. Chutih rual chuan a hlawhtlin chhan chu a zai thiam em em vang pawh ni lovin amah leh amah a inchawisan thiam em vang a ni tih chu a rawn nem nghet ta a ni. Mahse, hun a kal zel hnuah Jennifer Lopez-i chuan buaina a tawk chho leh ta tlat mai. Chutah chuan miten a hla tam zawk chu amah Jennifer-i sak a ni lo tia rawn puiin a hla lar tak tak te pawh chu ama sak a nih loh thu leh midang zaina a ni tih te chu an hre chhuak ta a. Mahse, chung midang zai saktute chu Jennifer-i chuan eng lawmman mah a pek ngai loh thu leh an hming pawh a tih lan ngai loh thu te an sawi leh ta a. Tichuan, chung thil an hriat chhuah avang chuan Jennifer Lopez-i chuan buaina lian zawk chu hmachhawn lehin vawiin thleng hian inhnialna chu a nasat phah ta hle bawk a ni. Heng bakah hian a zaithiam leh a thiam loh chungchangah chuan mipuite chuan ngaihdan hrang hrang neiin chutah chuan zaithiam tak tak nge ni a, engmah reng thiam a nei lo tih te chu an titi tui ber a ni ta a. Mahse, thuleng vak an hriat chian hnuah phei chuan Jennifer-i chuan lawm a hlawh lo phah sawtin heta a lan danah chuan a larna leh a hmingthanna te pawh kha a thiamna avanga nei ni lovin zaithiam dang aw a hman avanga nei zawk a nih hmel ta bawk a ni. Tichuan hetiang ang chiah buaina a neipui pakhat chu Mariah Carey kha niin ani khan a album Glitter a siam dawn tum khan a hla Lover Boy ami Fire Cracker chu a sample atan hman a rilruk a, mahse Mariah Carey in chu hla chu a release hma chuan Jennifer Lopez-i chuan I'm Real tih hla chu a lo tlangzar tawh a, chu hla chu Mariah Carey hla release tum nen chuan a thluk a inang nghe nghe a ni. Tichuan mite chuan he thil thleng phenah hian Mariah Carey pasal hlui Tommy Mottola, Sony Music President chu a tel ngei ringin A nupui Mariah Carey tih nat a duh avang chuan a hla sample chu a rukin Jennifer Lopez-i chu a pe ta ni hial a, an sawi mai piah lamah a hnu zelah pawh Mariah Carey leh Jennifer Lopez-i inkarah chuan inelna chu a awm chho tan ta zel bawk a. Hetah hian Mariah Carey pawh hian Jennifer Lopez-i a ngainat lo sia chu thup buai a tum lem lo niin a lang. News reporter tena Mariah an kumna pawh Jennifer Lopez-i chungchang chu an zawt a. Chutah Maria-i chuan ngeiawm tak hian Jennifer Lopez-i a hriat ngai loh thu hian a chhang nghe nghe ni awm e. Mahse chung an buaina chu a tir lam chauh la niin buaina tam tak chu an la hmachhawn dawn niin a lang a. Tichuan kum a liam ta zel a, zaithiam Natasha Ramos pawh kha rawn tawng chhuak ve lehin, Chutah a sawi danah chuan a aw chuan Jennifer Lopez-i zainaah chuan a thaw ve thu a sawi a, mahse a hming erawh chu Thailand a ni ve ngai lo tih chu a rawn sawi ta mauh mai. Chu thil tichengtu chu Jennifer Lopez-i hla lar tak mai Jenny from the Block tihah khan Natasha-i chuan a aw a lo thawh ve a lo ni a, tin chu hla backing vocals-ah chuan Jennifer Lopez-i aw ai mahin Natasha Ramos-i aw chu a lang nasa zawk a. Tin, chu hla ah mai chuan ni lovin hla dang tam takah pawh zaithiam hriat loh tam tak chu a zaitu ber niin Jennifer Lopez-i aw tlem azawng chu an telh ve chauh a, a aw phei chu a chang chuan a lang lo lek lek hial zawk a ni. Tichuan hetiang hian a hla dangah pawh chuan an lo ti ziah thin hi a lo ni reng mai a, a hla If You Had My Love tih pawh kha hla dang pakhat If I Gave You My Love tih hla Santi Moore sak nen chuan A thluk a inang hle a, tin third party group ho pawhin an hla Waiting for Tonight tih chu release tawh mah se, Jennifer Lopez-i chuan ama version-in chu hla chuan a aw a lo dah chawp nghe nghe bawk a. Chu mai ni lo, Jennifer Lopez-i hla dang tho Get Right tih chu Usher hla la release lo nen chuan a inangin chu hla mai pawh chu ni lo chuan Emiri sak One Thing tih nen pawh chuan a inang nghe nghe a ni. Tichuan sawiselna lam chu a dawng cham chi ta reng a. Jennifer Lopez-i aw chu a chak loh mai bakah midangte hla leh an aw te chu amah intih lar nan chuan a lo hman sak ta thin a. Mahse chu zawng aia buaithlak ta chu Jennifer Lopez-i chungchangah chuan Mariah Carey chuan tawngkam mei nei leh hriam tak hmang chuan comment a rawn hnutchhiah a. Chutah chuan Mariah-i chuan ngeiawm tak hian mi tin i hla an sak sak che chuan chawlh hahdamna tur hun i ngah ang chu tiin Nuihsawh tak hian a comment nghe nghe ni awm e. Tichuan heng zawng zawng a thlen hnuah hian mite chuan Jennifer Lopez-i lakah chuan rinna chu an nei tawh lo va, khang a hlawhtlina chhan te pawh kha a theihtawp chhuah vang a ni lo a ni tih an hriat vang te pawh a ni mahna. Tichuan a hla hit leh lar deuhah te pawh chuan rinhlelh chu a kai zel tawh a, Mite lah chuan midang hla emaw tih dan a copy nia ngaiin a phenah chuan dik lo taka a tih chu an ring tlat zel bawk a. Chu mai pawh chu a ni lo. Zai lama a hmingchhiat tawh teh reng nen mite chuan Jennifer Lopez-i chapo zia leh a induh zia te chu hriat chhuah phahin entertainment huang chhungah pawh hian hmelma a ngah hle niin a lang. A career a kal tluan lai pawh hian hla hi tam tak nei mah se Mite chuan Jennifer-i chu sual an tih bakah chapo an tiin thawhpui a har hle thu te an sawi bawk thin a ni. Tichuan chutah a thawhpuite phei chuan an sawisel nasa em em a, a chhan pawh Jennifer Lopez-i chuan dan mak tak tak chu a siam thin vang niin chung zingah chuan Jennifer-i mitah tak en phal loh a nihna te, amah nawr a duh lohna te, amah kaltlanga thawhsawi zel tura a tihna te leh A hla a perform loh lai chuan tihbuai loh a duhna te a ni ta bawk a. Tichuan heng a dan siam te avang hian mite chuan hmeichhe chapo tak leh rilru kawi pumi niin an sawi nghe nghe a. Mahse chung zawng zawng aia mipuite beng ti virtu chu Jennifer-in milar dangte chanchin a sawi dan chu ni awm e. Interview a neihnaah chuan Jennifer-i chuan milar dangte chanchin chu ngeiawm rawngkai leh Za lo taka sawi thinin chung zingah chuan lemchang thiam Salma Hayek chungchang te chu sawiin chutah chuan Salma Hayek chu a sexy ringawt a, ani ai chuan talent ka ngah zawk tih tin a lo sawi a. Chu mai bakah Cameron Diaz chu model satliah Hollywood a van nei ve mai chauh a ni ti tiin a lo sawi leh bawk a, chu chauh chu a la duh tawk mai lo. Gwyneth Paltrow pawh a lemchan thiam vang ni lovin Brad Pitt nena an inngaihzawnna avang chauha lar a nih thu te chu a sawi bawk a. Tin, Madonna-i pawh kha a hmaih bik lo, a lemchan thiam vak loh zia thu te chu sawiin, Winona Ryder pawh mi thiam tak a nih loh zia te chu a sawi bawk a. Heta thil nuihzat thlak tak pakhat ni ta chu a mi larpuite chutianga a sawi chhiat ang chiah chuan, Jennifer Lopez-i chu mipuiten a chanchin chhe takin an lo sawi zui thin tih chu a inhre si lo tih lai hi ni awm e. Tichuan mite pawhin Jennifer-i chu a hmeltha satliah ringawt a, a zaithiam vang ni lovin a sumdawnna leh fakna lam te bakah a kawppui nei chungchang avanga lar mai chauh a nih thu te chu an sawi thin a ni. Tichuan a chapona leh Thawhpui a harhna te chuan a career chu a rawn ti chhe tan ta zel a, entertainment huang chhungah chuan midangte laka that i chhuah lo a nih chuan an hre reng tawh ang an tih ang deuh khan a lar tirin hming thain duhtu pawh chu tam viau mah se a chapona leh a nungchang tha lo tak avang chuan tawk leh khatah a tle chhe ta chu a ni ta der a, tin nungchang tha tak nei anga a lan poh leh lemchan a thiam zia chu lang cheng tulh tulhin Mipuite lam lah chuan an ring lo sawt hle bawk a. Tichuan kum sanghnih pahniha khan a hla lar tak Jenny from the Block chu tlang zar lehin hla thu ah Jennifer Lopez-i chuan a hausakna leh a hmingthanna te chu a hma ang chiah a la nih thu te a tarlang bawk a. Tin hmeichhe inngaitlawm tak mi nia insawiin a pianna hmun Bronx-a a chawt chhuahna a mite pawn chutiang chuan an hria ni tiin a sawi bawk a. Mahse, Bronx mite chuan thudik a nih loh thu leh lemchanna mai mai a nih thu chu lo sawiin news reporter te pawh chuan Jennifer Lopez-i chu mite tanpui tura an thenawmte inah tak ngial pawh a let ngai lo tih te nen lama thu chu lo theh darin a zia dik tak chu an hre chho ta niin a lang a. Chu chauh chu a la ni lo. Chutianga an thenawmte tanpui tur anga a kal emaw an tih lai chuan car man to tak tak te leh Film emaw thlalak hrawt tur te nen chuan lo let zaihin tumah tanpui lo leh biangbiakna neihpui lo hian a lo haw leh mai thin a lo ni. Tichuan New York newspaper chuan article Jenny haw tih chu rawn ti chhuakin chutah chuan Bronx mite chuan Jennifer Lopez-i chu an awmna atanga chaw chhuak angin an pawm lo a lo ni a. A chhan pawh an khaw naupang ho chuan chibai buk tuma Jennifer-i bula an kal chu a bodyguard chuan lo khapin a lo phal lo va. Chu mai bakah a school hluiah chuan basketball thar siam sak turin an ngen a. Hei pawh hi Jennifer Lopez-i chuan lo aw sak mah se, tun thlengin a la tihpuitlin sak lo bawk a ni. Chu chauh mai pawh chu a la ni lo, Covid hripui len lai khan Jennifer Lopez-i school kalna hlui te chuan tanpuina dilin student scholarship tur an dil a, chu chu zirlai naupang rethei zawk ten zirna chawlsan lova an zir chhunzawm ve theih nana an ti ni a. Mahse Jennifer-i chuan engmah tanpuina chu a pe duh lo a ni awm e. Chumi vang chuan Mipuite lawm chaw hlawh tawh loin Cardi B ang lo tak hian a uikawm em em a, Cardi B chuan a chaw chhuahna chu tlawh kual chiah thinin chungah chuan tanpuina te pawh a sim thin a, mahse Jennifer-i chuan a chaw chhuahna Bronx chu tanpui duhna thinlung tak tak a put loh bakah a hming thatna tur atan chauh hmanrua a hmang chauh tihna a nih chu. Nimahsela, kum 2024-a a documentary siam chhuah khan Jennifer Lopez-i chuan a chawr chhuahna Bronx chanchin chu a rawn thai lang a. Mahse, TikTok-ah chuan mite chuan nuihza siam nana lo hmangin Jennifer-i dawt theihzia leh rintlak lohzia te nen comment chu an hnutchhiah nghe nghe a. A tawpah phei chuan zaithiam tia sawi chuan zaithiamna tak tak leh talent a neih that si lo a, a mizia a that loh phei chuan Mitena an hmuh dan tur bak chu innghahna a nei ta lo va. Tichuan, kum 2024 ah khan Jennifer Lopez-i chu kat a chhawng zawnga rim khawm veka tlu sawp nawi ang mai hian thawk leh khatah a tla chhe ta vek a. Tin, kum 2024 a thil chiang em em mai pakhat chu Jennifer-i career chu a der depin a lem hle tih chu a ni a. Chuta karah awm dan avang chuan mite chuan an hmu dik lo zo a. Thil pakhat lek avangin a intichhe zo ta a ni. Hei bakah hian a album This Is Me Now phei chu lawm a hlawh lo aniang chu mite chuan an hai der ta hmak a, album dang nen chuan a inthlau teh e. Chhiatna chhawng a ni ringawt mai. A movie siam lah chuan sawi chhiat chu a hlawh nasa in thenkhatin a boring an tih bakah awmzia a nei lo tih tiin an sawi bawk a. Mahse chung zawng zawng pawh chu a chapo vang ti ila a sual awm lo ve. Tichuan, heng documentary film a siam avang hian mipuite chuan an hriatthiam a, an duh phah a ring hle a. Mahse, a lo ni awzawng lo. A hma zawng aiin ngei chu a hlawh phah leh ta zawk a. Chutah a film siamah lah chuan Jennifer-i chu a indahsan mai piah lamah amah leh amah ringawt chu insawr bingin a chhehvela mite ngaihdan pawh chu eng atan mah chuan a ti lo bawk a. Hetah hian a pasal Ben Affleck-a pawhin Awmzia a nih dawn loh thu a hrilh hnuah pawh a thu chauh chu kal tlangpuiin tuma thu chu a zawm duh lo bawk a ni awm e. Heng bakah hian thil mak tak leh vanduai thlak tak chu eng studio mahin tanpuina chu pe duh lovin a project-ah pawh chuan thawhpui chu an duh lo bawk a. Tin, Jennifer-i chuan a film siam nan hian million 20 lai mai hmangin a film siam chu a hlawhtlin a ring em em a, mahse tunah chuan khang pawisa zawng zawng kha a lo thlawnin a luang ral ta vek mai. Chuta karah magazine leh newspaper thenkhatah lah chuan a documentary siam chuan a tha lo zawngin sawiselna chu a tawh nasat tawh teh reng nen mipuite lam lah chuan social media chuan tun hma lama a hmingchhiatna te chu an rawn phawrh chhuah sak leh ta a. Chutah chuan midang hla a copy chungchang te chu sawi chhuah sak leh niin zaithiam dang aw hmang chunga ama zai anga a lantir dan te, a bial pahlui Didi inrawlh dan te leh milar dang te nena an intihbuai dan te pawh chu an rawn sawi chhuah sak leh ta vek mai a. Chutiang chuan heng buaina zawng zawng hi vawi leh khatah rawn let lehna thutin ropui taka rawn let leh tum kha a tum loh danin thil chu a thleng ta si. Chutih lai mekin mite lah chuan a career chu an dem nasa hle bawk a ni. Tichuan Jennifer Lopez-i chuan a project buaipui chuan a rawn vawr ang a, a hma anga a lar leh kha a inring em em a, mahse miin an lo rin chhiat sahna chu a rawn nem nghet ta zawk a ang mah a. A hnu zelah pawh a hming thanna te chu tla chhe tial tialin awlsam takin a tlu chhe ta chu a ni ta ber a. Tichuan tunah hian mite zawhna ni ta chu khati taka tla chhe ta. Jennifer Lopez-i chuan rawn let leh turin kawng dang a zawng thei angem tih chu a ni a. Nge ni anga a hma hun leh a music lama a career tluk chhiatna leh hmingchhiatna chu a tir lam chauh a la ni zawk dawn. Jenny from the Bronx, hmeichhe inngaitlaw mi tia a lo inchhalna te pawh chu mipui hmaah chuan engmah lo maiah chuan a inchhuah a. Tunah hian. Milar nun tak nei lo ang chauhin an hmu tawh nghe nghe a ni. A tawp ber atan chuan Jennifer Lopez-a hian ding chhuak leh tura chance tha neih a phu kan ti em? Nge nia, a lar hun chu kumkhua atan a tawp dawn zawk. In ngaihdan te comment section lamah in lo sawi ve leh theuh dawn nia.